Hnahsin Kut sang ni som ni le panga champhai hmuna man ania ti chuan a top zana hianin Taitea azaya Taitea za hi kan ngai thau le don ani engpo ni sela Taitea hian eng hlange ron sak don ti kha i han ngai thau phot mai te ang a top zan chip tur ron ka som som te ang sai chi bai kan buk sewa zanin chu tu ma mai mai lo tur phot mai la din ron mai lo tur ani chuan in hey ka sai mai do na ka sai mai kan sa vai kan thita ta ka du chu rui lo te lo yan kan lim the ni te he sai na hian kan sei bel fan do ni kha lai mi te pro khan lo chu thu la rui lo te lo yan kan lim the ya rui lo te ve to thri te point lo ban sa ni la ala tingai lo te point kan ti lo sui sel do ni a tuna Taite soi kha apoi mo khop mai rui hlo te lo hianin hlim takin kan wang lai hun kan that lai hun hi aman thei ni ti hi hlereng tai la ti chuanin ati mek te kan omani pon sim tumila bansan tumila chutiang tur chuanin ke pe ni la tin alati lo te po ti chin mi lo turin film khur tai la ti chin hi apoi em em ani aboy tan na angol veina ni wangin Taite ron soi kha apoi mo khop mai kalai kha kan thual du lokani apoi mo ema avoi khat karon avoi khat don din chona ni phota Hnahsin Kut ka vai din chona ania abul tron na chon te min kan ku de phota ma lekin akan sai le ma an hot so kia ti do ni ho afia de pero lo soi an follow moi chun le so den sai Pu Joseph zai ming thanga hla aron sa ana chuang ngei aron zai sang thakop maya Pu Joseph kha zai thiam takania Taite ole Joseph o kha Joseph o hi ain pol de lek te hin kan thredawa ain annalai de te po hi an nei dewin kan ria a onen po inen me khop mai tuna Pu Joseph hla aron sa hi azai sang thakop maya i han ngai to hianin Pu Joseph follow zai thiam zi te po kha kan hre wei wein arin om ani Nang
lên nắng sẽ ô lúa lung cây bộ thu tốt cho lên đằng bên tôi cần liền đằng bóng giá mây lên anh ta nói dù lệ gió nắng lên hút thân lên đó cây riêng suy lúc một anh chuang ngei tuan hắn Oleh kalau kan hot dia dia kan dia.